tuk chuak no mule Vawiin non kong Hruaitu tan Chanchin tha hi Zahpui su ti kan zir ho le don ani rombung khachang song paruk thua chuan hi kan mu a Chanchin tha chu ka Zahpui si lova tu po aringa piang te tan chandam na tura pathian thil ti theina ani sia atirin judami te tan ani a tin Greek mi tan po alo ni le a lalpana thumal somro se amen le area baptist council in Kawng kan ne Vawiin in rini le pathian ni tu kha of ngot aya kanan tinok noka tu kinatang hian tlemin tranim ngain kan ti chhozel tura ngai le ta ila atha ange pathian thu kan chira khan Chanchin tha polana Zahpui lo thu asoya hemiden chen hian Chanchin tha hi Zahpui su kan ti ani pola hian rom khu a Chanchin tha hrila kala an hne na pathian thu soya du ma rem chang amumai theilova ti chuan ama akal aya amato ngatan te po tita ila he rom le khathon hi athonani Polan Chanchin tha chu ka Zahpui si lo ati hian Chanchin tha chu ka chuang ani ati na ang te po ani theibok ani pola hi Chanchin tha Vawiin an man fo thina Chanchin tha Vawiin zel te po atanga kut te po atur nual ani musid le di riam te lunga den te po atur thin ti sa thila chuan misual te turang han tur ve ngot mai chu aza thak chang a om ve nge yang patling misual te tur ang tur mu sit tok te sertam tak nei khopa in soi sak le ti du da tur te zel bang zu te kha aza thak ve nge yang ti chu achiang ani ma se pola chuan adam na Krista Chanchin tha a hrilawang le chu Krista Chanchin tha hriat pui tu rin om ni atumawanga atur na zong te kha misual te tur ang mi om thadu lo te tur ang ni ma sela azak lo reng atur chan chu Krista Chanchin tha wanga ni ti a hriat awangin athil tur te chu achuang em zok thin ani ka taksa hen Krista chin che na te kapuani ti te po asoya Krista awanga athil tur te kha Zahpui nekin achuang em ani Chanchin tha hi ring lo te ring tua siam nan chau ani lova aring to te rin na kai Hruaitu tan po ring tu zong ten kan mamo ani Chanchin tha hril tu din huna loading to thin ma ila vena hin Chanchin tha hril tu pathian thu cha puang chok thin tu din mun po lo lu mek ma ila a hril tu nge te po ina kan ni tin na kan mamo chu he Chanchin tha tho hi ani a he Chanchin tha hi kan nun kai har tu le kan nun kai Hruaitu ta na kan man reng hi apui mo a chu Vawiin Chanchin tha hril kan ti hian aram thim chau kan hoi theilova he kan khotlang le kan ram nge po hian he Chanchin tha hi amamo na alangai rengani he Krista Chanchin tha hi inupui bula i Zahpui thinem ipasal bula i Zahpui thinem ifa te bula ipuang chuak na mem inu le pa te hne na he Chanchin tha hi itlang au pui nga mem he Krista Chanchin tha hi ring lo te tan chau ani lova Christian chung ku ange po hian hril atulani kazak ka soi fe thiam lo ka ngam thot lovani te hi kan ti le ngot thin kan dam na thu hi enga nge sui kan za tlat thin le tiro u inuna Chanchin tha alo thleng to ani chuan chu soi nuam itidon lom ni kan dam lo ni khu adam do ina kan oma sumle pai kan tlak cham te min phur hru turin tu te motran puina te kan dong thin
chung chu soi nuam kan ti pathian in ami te kal tlanga amal so na min chantir te hi soi nuam kan ti enga nge kan tharau dam na tura pathian in na min tho sak he Krista Chanchin tha hi ka soi them lo ka zak kan ti tlat thin tukina hian in zot te ang kan dam na thu hi soi nuam kan ti turani i soi tam ber lo ni zero se chu kan nun hian ange em ani pathian thu kan chira khan pola chuan Chanchin tha chu ka Zahpui si lova Chanchin tha chu ka chuang em ani tu po aringa piang te tan chan dam na tura pathian thil ti theina ani sia ati atirin juda mi te tan ani Greek mi te tan ani midang ta na po ani zela ita na po ani he Chanchin tha hi Zahpui lo te tan chuan pathian thil ti theina ni chumi omzia chu helali so Krista chan dam na Chanchin tha hi aring tu te tan chuan churin na awanga he Chanchin tha hi dam na lo tling ani lalpa min tho zo sak vek to varin chan chu thil harsa ang takin lang thin ma se tharau Zahpui na in kan rin chan thiam thin ani chu tiang chu ni he Chanchin tha hi aringa piang te ta na chan dam na ani pathian thil ti theina ani he apui mo em aro pui boka chuwang chuan he Chanchin tha hi lo Zahpui hau sula ipasal bula inupui bula ifate bula inule pale I unau te bula lo soize langche Charles Sylvester Home thu soi hi adikani Chanchin tha chu afela piang dam kho chuana ani lova afel lo te ti harna ni zo atiani kan ram le khotlang hian ram thim ang thawin Krista Chanchin tha hi amamu ani imemal nun nge po khan he Chanchin tha hi amamo ti I hriat ka du le mai ke po in kamamo ani he Chanchin tha hi Mizoram alo thlen cham kan lom thin ama ero chu Mizoram leilunga Chanchin tha alo thlen cham kan lom hian kanuna thlen velo chuan omji omlo inuna nge khan he Krista Chanchin tha hi alo thlen theina turin I thinlung kong khar zau takin hongla he Chanchin tha hi long takin dongla ti chuan chu Chanchin tha in nun athak danglam me chuan Chanchin tha hi I Zahpui ngai to lovang chan chu he Chanchin tha hi aringa piang te ta na chan dam na tura pathian thil ti theina ani tlatawang ani chu inunin aton nge theina turin tukina hian lalpa mingin atharin kadu sakle chi ani he Chanchin tha awang hian testimony thar lo nei nge yang che lalpa na thumal so ro se amen itong tayang lalpa kan pathian chungdong bermin mangai tu ram le nam dam na bulpui pui mo ber mai Krista Chanchin tha Zahpui lova akhil tu atlang au pui tu din muna kan din apoi mo zia kan lo pong chuk le ta ani khongai takin tu ma kan Zahpui lok na tur chi in Krista Chanchin tha chuang tu ni turin he thu changai thatu te nun zong hi atharin nangin min khoi leang che I tharau thialin pol na le Zahpui na lali so Krista mingin kan dile amen